Zoram mipui au aw thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Lunglei khawpuia Cabinet meeting an neih tum a, Council of Minister rual an lo thleng lai thlalak, playback, a Leitlangpui a chul dawn lo tih hla an sak tir kha a inhmeh si. Kei khawchhak pa hi ka hnuk a ulh deuh tlat. A chhan chu maw Covid vang lai taka RT-PCR khawl chhim lam tana a thlawhna an pek an hmansak duh miah lo mai te rilruin a dap thleng a. Kalphung tharah a rual a, Minister rual lei tlangpuia an han tleh dul dul mai hi chu a ropui thlawt a ni. Mnf thenkhat neutral kawr ha haw a, an han sel vel hi chu sel awm reng an ni e. Chhim lam hi an inhmangaih hleih em a ni. Ram ṭahpuia. Pu Editor chibai le. A tu mai pawh hian kan sorkar thar che vel hi kan ngaihven viauin ka lo hre ve mai mai a. Kan Chief Minister hi a fing ka ti riau mai a. A ṭhuihhruaite nena an hmalakna te reng reng hi mipui hnenah a nihna dik tak a puang lang zel a. Eptu party lam te pawh a awm mai mai tir duh reng reng lo a ni ber mai. Nitin mai hian mipui ten kan ngaihven loh theih loh nan boruak a rawn siam leh keuh thin a. A bik takin eptu party lam hian an ngaihven leh zualin a lang. Chu chu CBI chungchang hi a ni. House leader in House ah General Consent an pek dawn thu an puang mai kha chu sorkar hmasa a a thi beh phak ho te phei kha chu an ṭik dial dial an tia lawm. Tuna suit a ni leh dawn anga thuthangawm hi. He thu hi chiang taka puan a la ni lova, sorkar hian a la rawn sawifiah mai turah ngai ila, suit leh se ti ngawih ngawihtu sorkar liam ta mite chu an phu suau a ni awm e. Pu Lalduhawma Chief Minister hian fing takin eptu pawlte hi anmahni party insiam tha hman lo lek hian a khalh kual niin a lang. Mla tling zo ve ta lo chanchinbu mi phei hi chu an hma thei ah atanga a tel ve miah lohna turah pawr deuh deuhin an tawng tir ni ber hian a lang. Aw, Lunglei khawpui lamah zpm sorkarin Cabinet meeting a hnan nei hi chu kalphung thar, bung thar kan kai a tih loh theih loh a ni e. He mipuite sorkar hi chuan chhim lam hi mit a siai khum ve tlat lo tih a lantir a ni. Chutih laiin chhim lam pa pakhat telin Lungleia Cabinet meeting neih tul ti lo zawnga thuziak an awm a. Heng mite hian sum a hek tiin an chhuan lam a, an rilru zim vang mai mai niin a lang. A tawp berah ka vei ang bawk Zofate insuihkhawm leh vei ve tute chibai ka han buk a che u. Zorote hmalakna hian par a chhuang dawn mek a, a boruak hi a lian a, international khawih thil a ni a, ka lo hriat danin tun thla tawp lamah hian UNO hmunpui Geneva-ah khawvel pumpuia indigenous people te chungchang ngaihtuah a ni dawn ta a, chutah chuan kan hnam aiawhtu Zoro pawh an kal dawn a, Pathian venhimna leh kaihhruaina i dilpui mawlh mawlh teh ang u. Hetah tak hian hming bula Doctorate, DR dah phah ten in thiamna khawvel huapa in hman chhuah hun a va ni em? Nge ni milembia sorkar awmna hnuaiah hian in tham ral mai mai dawn? Kawlnia, Aizawl South. To the Deputy Commissioner, Aizawl District, Aizawl, Mizoram, Subject, First Information Report, Ka pu bawng kawntudur tlang kawng chhak lam, lam lian hrula in hmun atana thuneitu ten ram an pek mimal chuan nikum lam atanga lei a lei vangin Kumin 2024 fur ruah tui tlak atangin lian tham vak loa lei tla a awm reng a, ni 29 June 2024 inrinni atangin lian thamin lei a tla a, kawngkhar a ngai ta hial a ni. Mimal inhmun leh vanga he kawng pawimawh lutuk chhawrtu Durtlang atanga Vairengte thlenga mipui tam tak nunphung a tikhaih lak nasa em em a, Durtlang khuaa damdawiin leh zirna in hrang hranga thawkte Damlo, damdawi inpan leh chhuak te, dur tlang Selesih, Sihphir leh Lungdai khua atanga lehlanga Aizawla lehkha zir te, mimal leh sorkar hnathawk te, heng khua atanga Aizawla chawhmeh zuar leh nitin inhlawhfa a ei leh bar dap chawp te leh damlo, damdawi inpan ngai mipui sang tel tuarna hi a pawi lutuk a, pawmzam theih a ni lo. Helai bawng kawn chu dur tlang lei min fona hmun leh kham sang lutuk laih hian fur ruah tui tlak hunah lei min a siam ngei ngei dawn tih hi mi mawl ber tan pawh hriat loh theih a ni lo a. Keimah ngei hian tuna min mek chaka petrol pump tur atana laih nen an laih tan tir atang khan leitan kham chawi vel ram ngaw mawi leh hlu tak sualsam a ni ta. Aizawl khawpui chuap atana khilai ngaw siam tuma thahnem ngai taka lo enkawl tawhtu Forest Department leh Aizawl Theological College, ATC, a thawkte rilru natna i tawmpui ang u. ATC tlang chima a chim loh nan i tawngtai ang u tia public pressure siam nasa ber ka ni ang a, mipui thlawp pawh ka hlawh hle a ni. Ka pu, khilai kham pang ko sang lutuk a in hmun atana lei laih khi fur ah a min ngei ngei ang tih hre turin geologist nih a ngai lova, mipa ngai chuan mihring chhia leh tha hriatna thiang tak hmangin kan ram leilung dawrawm leh derdep Keh leh sawmsa ang mai a nghet lo. Kham ko sang lutuk laih hi ram leilung leh mihringte tuarna nasa tak thlen theih a nih vangin thil thiang a ni lo. Chu chu an ngaihthah a, chu chu an haider lui a, mipui tam tak pawisakna an neih loh vangin an lai lui a tih loh theih loh. Mipui sing tel tak meuhin kan tuar ta ngei a ni. Chuvangin he leilaia mawhphurtu a hnuaia ka tarlan heng pakhatna, inhmun petu, hming sign-tu, pahnihna, leilaih phalna petu, pathumna, no objection certificate petu, palina, leilung a him tih certify-tu, pangana, leilaitu, leilaia awipang dawl nghehna lungbang, retaining wall sa nghal lotu, Parukna, helai hmun viltu, Technical Licence Holder hrang hrang, pasarihna, mawhphurtu dang awm apiangte hi chhui chhuak a, an thil tihsual phu tawka hrem an nih ngei theih nan dan anga hma la turin ka ngen a che. By Ruatfela nu. Ration buhfai man 100% laia tihpun leh retailer hlep 200% a tihpun a inkungkaih em? Zova Tlau, Buannel Cabin, July nili 2024. Mizoram sorkarin ration card var hmangtute buhfai lakna man kg ah cheng 15 chu a let thawk 100% a tipungin kg ah cheng 30 a ni tawh dawn. Ration buhfai man tih san rual hian Cabinet meeting hnuhnung ber July ni hnih 2024 a nei chuan retailer hlawh buhfai kg khat an hralh atanga duli an hlep chu 200% laia tipungin cheng khat leh duli an hlawh tawh dawn. Hemi nena inkungkaih thei chu tuna retailer te hi an tram a tawp tawh dawn hlawm a, zpm sorkar hian an mi leh sa te retailer ah a dah tawh dawn niin sawi a awm ta hi a ni e. Card var neitute behbawm. Ration card var neitute hi mi hausa leh awm thei an ni vek hauh lo tih chu kan hre vek awm e. Thenawm khawvengah pawh ration card var nei si harsa tak tak ka hre ve nual mai. Card var hmangtu hi Mizoramah mihring nuai li sing ruk sang ruk 378 awmin card nuai khat sing khat sang hnih 231 a awm bawk. Heti a nih chuan mi pakhatin ration buhfai hi thlatin kg riat kan la thei a, card var nei mihring nuai li sing ruk sang ruk 378in ration buhfai an lak vek chuan retailer hlep chu ret hmasa angah chuan Nuai hnih, sing thum, sang thum 189 tihna a ni a, ret thara retailer hlep tur chu nuai ruk sing kua, sang kua, 567 a ni ta thung. Retailer ruat thar tur te tan chuan an buhfai sem bang hralh thei lo mah se, an hlep hi a san tak viau vangin a hlawkin awmzia a awm tawh dawn tih a hriat. Mipui card var neite atanga sorkarin buhfai leina atanga a hmuh belh zat tur hi maktaduai ruk nuai kua, sing kua, sanga 670 a ni dawn a, kg ah cheng 15 atanga cheng 30 a a man a pun dawn avangin hei hi erawh ration buhfai la vek anga chhut a ni thung. Ration buhfai hi kan la vek ngai lo tih erawh kan hre theuh awm e. Kan sawi ang te, mipuia kan inzawrh ang te a kan awm leh fo thin loh avang hian mipui beidawnna a thleng thin. Chutih laiin a dik lo lai hmu fuh thei lo khawpa sawimam tum leh mitdel kan awm thin bawk. Belhna pawimawh tlem, Kum 2022 May ni 30 chhuak zalen chanchinbu tarlan dan chuan state pawn atanga buhfai leina chu kg ah cheng 27 leh pawisa 50 ni a, Card var neiin cheng 15 in an khul. Heti a nih chuan kum 2022 chhawpah hi chuan Non-NFSA card var neite tana sorkarin subsidy atana a sen chu cheng 12 leh pawisa 50 tihna a ni. Kan Minister zahawm takin cheng 30 a card var neiin an khul pawha subsidy cheng 10 an la pek thu a sawi takah chuan ram dang atanga buhfai an leina hi kg khatah cheng 40 tihna a nih hmel. Buhfai hi kan va lei to em em awm ve le. Bai Zova Tlau. Inrenchem kumah thil man a to thung dawn. Zairemthanga, Lunglei lama Council of Minister meeting neih tur kha chhim lam tan hmasawnna thlentu a nih ngei beiseiin kan lo lawm hman viau a. Mahse, sawi lo ang hlirin an awm leh ta chu ni ber mai. Sorkar hmasa pawh tih fo kha chhuan lam a tling lo. Keini chuan kan ti ve dawn lo. Keini chuan kan ti dawn. Kan danglam bik dawn an tih vangin Chu an thusawiah chuan an ding tlat em tih kha kan lo tehna a ni. Chhiah tih pun hi mipui tan a rit lutuk dawn a nih loh chuan keini ang state rethei tan chuan a pawi lohna chin a awm a, tih mak maw a ni hial zawk ang. Mahse, chhiah chawi tih pun a nih ruala ram hruaitute hlawh a han pung awk mai erawh hriatthiam a har thung. Corporator, Councillor te hlawh punna chu a let thum ai daiin a tam a, a rapthlak lek lek zawk a ni. Tin, an hlawh an tih pun sak nghek LMC phei hi chu zpm solid na a ni. Tuna kan PWD Minister hian chhiah tih pun a nih loh tur thu a lo sawi tawh a, chuvangin chhiah punna khi a tam emaw, a tlem emaw, an thusawi an hlen lo tihna a ni bawk. Kumin hi Year of Consolidation inrenchem kumah an puang a, an puang satliah ni maia a lanna chu kan hriat vek tawh kha. ACDP Board Vice Chairman te aia enkawlna senso sang zawk hiala an sawi. Adviser to Chief Minister te Sorkar kalta Board Chairman Cheng Sangriat hlawh a nih laia Sorkar thar Board Chairman te erawh Cheng Singli zeta tihsan te OSD cheng khat hlawh an rank leh hamthatna erawh sorkara Secretary level te chutiang rank tho leh Joint Secretary level ni tura consultant ruat te a mak zozai khawp asin khawnge inrenchem a nihna chu. Tunah ration buhfai chu cheng 15 atangin cheng 30 ah tihsan a ni dawn tih kan lo hre leh ta. Heng card var hmang zingah hian mi harsa ve tak tak pawh an awm laiin thenkhat chuan an vawk chaw atan mai mai a la pawh an awm a, ei ber atana hmang nitina kawl a ni chhuak chhiar a inhlawh ve hram hram tan chuan a let thawka a han pung mai hian an rilru a tibuai pha khawp ang. Mipui thlan te hlawh leh party mi leh sa dinhmun tha a dintir te lawmman a let thum chuang chuanga a pun laiin mi harsa te ban phak tawk Buhfai man a letin a lo pung ve dawn mek bawk a, mitin mamawh, tuialh thei man pawh a pung chho dawn bawk a, thil intuha lo tak chu a ni ve chiang a ni. Pumpung, tuthlawh hralh kal, Aizawl population phai duak, motor pakhat chauh kawl tih vel kha chu sawi lo law law zawk ang. By Zairemthanga. Mizo te hi kan va ngaihtuahawm tawh tak em? Ka rilruhah kan puak keh teh ang. Khawvela hnam rinawm bera missionary tena min sawi thin kha rukru ram, hlep ruk leh eirukna ram kan lo chang zo ta em ni le? Kan rawnal hmunah pawh rawtuai kan khawrh chang tawh lo va, kan fate sawhthing pawh an lo chawh zawh sak vek bawk a, chul ram thlai leh huan thei leh thlai tinreng kan inruk sak nuaih nuaih bawk a. Su thachin ho lah hahdam taka ruk ruk thiam thiam ah an chang zo bawk. Huan siam pawh hi hetianga kan inruk sak zel te chuan a beidawn thlak mai dawn alawm. Dan palzutna ram, law and order in awmzia a neih lohna ram, police te awmze nei lova an talna ram, a ru thiam thiam leh ruk pawi ti lo apiang zalenna ram, lawlessness ram chu nih loh hram a va tha em? Si Chawngthanzama. E khai, a van ngaihnawm miah miah em? Thu rawn thawh zel turin kan insawm e.